hi 3dx super chuak thar ania hey January fe March sang ni som ni an ron siam ania I danglam na tlem kan enang hydraulic pump hi hei hela hian aron to a an hnuai lama to lo khan hetia han en meya langsar zual puya chuan tin atar bom dan khi adang to boka hei helai munifol po adang lam dei to a ti chuan a chung po gear lever to lo boka hei hi to na kan hmula hi thidi chuak thar ani gear lever lova ti chuan accelerator cable hi hey accelerator cable to lo boka ti chuan a gear hi hera hian nim to mai ni ti hian 1 2 3 4 ti khan hi a gear ani to a ti chuan a meter hi digital vek ani to a tape hi adang lam dei to boka chuan a meter sim hei adang lam vek to ni digital meter vek ani to a tin hei SOS te satellite ati chakna re ti mon te an kim oma ti chuan heta air condition an kim an hal vek bokani AC hi hei heta chunglam atangin aron chem hiau don ni chuanin khol danga ngai lo hei pon lam thin ka chung lama ron da to bokani hi hydraulic thanky khani ta hianin diesel filter vel me box a hin diesel filter vel to a ti chuan a engine po hi adang dei to ni hei en mei po hian hei hetiang box neu hi hei tiang te aron deuh tuk to hei engine oil thun na te po adang dei to ni tin khu enge kan hriat lo thil chi sang nual to ni easy control point ti velawa easy shift an ti ni hei nal khop mai 3dx super 4x4 ani hetia kan han mu thei lama hetia kan mu theya thil danglam langsar tak chu hydraulic pump awmna ain thak dawra ti chuan gear lever to lova chuan a meter ho hi digital meter ani vek bok ani tin air conditioner on ngal boka changkang khop mai tuna video ko ron da kha I sang hi som ni pania mi pui ne na chon hralh chhuat tura an soi ni in ka hria hei tuna mi demo po hi owner name a hian Jcb India Limited a inti deuh kalani ka hria sura chu Mizoram a pahnih tiang hi test turin a ron da ve ni in ka hria ani ka hre sual mai thei bok